mizo thon thungai nom bot sai tu lalma chuana zofa rai ra te a chanchin chun zomna rai ra te le afapa chodang bora za chanchin ilongai thlang rai ra te a tui choi chu alo le thartak ema wangin rai ra te nu pui chu amang ang ta le maya chuti nak alai chuan naw avei zui le tanghala ni sen san hoya chuan naw ashing ta fapa duam tak mai hi ashinga naw ashin fel nuwa po apasal chu aron let le tak lo fo awangin korpol hovin anman ani ngei aringa atuila chu a hal tul tul mai sia a fapashin lim chu amuta theilovin tui choi tur chuan akal santa harsa taka awa nu chuan tui choi tur chu amuta tui khur athlen chuan apasal chu korpol hovin anman nge yani ti asheta apasal omta si lo chu amang ang zual sowa chutia tui a choi hlan chuan tuma enkol lova naw sen lengbat bat chu wan chung nula hian alo muwa tha atm maya lom achak tatlata a en ring lai chuan naw sen chu aron lui vera wan chung nula chu engdang ma ngai to lo hian anui ta hok hoka a thian te chuan engti ziange inui tak mai antia ani chuan khuta naw sen mani chawa omku alomom ema mintinui ani atia a thian te hna chuan naw sen mani chawa omta chu akhongai thak om ema siama kadu ani atia a thian te chuan zuksiam lati nia antia wanchung nula chu leilama athlok thla naw sen bula chuan atruma naw sen hne na chuan iming chu chona boraza ani anga ichala ni le thla achuangang itra chuan imituya rangkachak alwang chuakanga ini chuan tangka ipu chuakang nakina inu tui choi alo honganga lo hrilang che tin luikhu in kan don chuan inu chuan puwa che sela puak pon muar hi tuya chia sela malam pon tial nunglam thuk tial ti zel ro se inu hna chuan engkim ilo hril vek don nia atia naw sen chuan alo en kiawa wan chung nula chuan wan lama a thlo chawsan le ta nakina chuan anu tui choi chu alo honga fia zet mai hian alo en kiawa a tong tarewa kanu kaming chu chona bora za ania kachala ni le thla achuanga kanuin tangka kapu chuakanga kata in kamit tui rangkachakin aluangang inu chuan lui akan donin puak pon mor tuya chia sela malam pon tial nunglam thuk tial tiro se ti in min siam tu ten min hril ani ati tamaya asoi lai chuan anu chuan mak ati em maya alom em boka atong chu hriat le achaka engani taite han soile te atia nima sela naw sen te chu atong le thei talawa atu soya wang chuan anu chu alimin aloma anat na zong te chu akiang ta veka aril ru hana zong te po are ta veka phur takin a in siama akong zo lai chu a zo ta nak naka nakin dawa chuan lui lian pui mai hi an thleng ta dai kai thei mel po hi apulova chona bora za nu chuan a fa patu soi kha a hre renga naw pok pon mor chu tuya chuan a chia zela malam pon tial nunglam thuk tial ati zela ti chuan harsalo takin luipui chu an kan thei tammaya an kal zela nakina chuan khoro pui tak mai hi an thleng ta thlenna tur hrelovin anteya veng mora methai ina an thleng tangota methai te chuan chona bora za chu a oma anu chu ni tin hian a fe thina a fe dona piang hian anu chuan kapi kanaw hi lo ti nuin lo ti traphau suang che ati thina pitar chuan asoyang tak chuan ati nuin ati trap ngai hau lova voi khat chu pitar chuan voin chu kalo ti trapanga kalo ti nui te rengang engtin nge a om te reng atia anu kaliam vele chuan chona bora za chu a han velta amit tui chu rangkachak tuin aluang ta ngei maya mak ati hle maya e khai naw tha ani hi le atia naw te chu
thlem ban nan artui achum saka atui chu chuata chuan alum vela atap chu abanga anui le ta hok hok maya anui zong chuan tangka apu chok ta wai waya chu vele pitar chuan e khai nau tha heti wang hi alo ni hi anuin ti tra aphal lova ti nui aphal lo ni atia apoloka atlan bo pui ta daya tlaya chuan chonam bora za nu na thok chu ha le chaw tak main alo honga an in chu alo ruak huai maya afa pa le pitar chu an lo om ta hak lo maya e alo tinuin alo ti trapani hi awan poi tak em ve o ate vong vonga afa pa zong tur chuan a chuak ve tang hala a rei tak a zon nu chuan angai na reng a hretalowa me thai pitar ina khan lungai le ko har takin akir le ta a ama chawin a om tamai maya pitar khan chona bora za chu ram hlataka atlan bo pui ta daya ama fa angin aneya chona bora za chu alo thang lian zela alo tlangwal ta a tlangwal mel tha tak le huai sen tak ani a fing em boka a rual pui zinga tu man an tluk lova lal ro pui tak alo ni ta a tu ma nei velo sakor thlaki sen nu fa dom tak aneya aming alar phain aro pui pha le a pitar lo kha chu nudang aneyang ti ngai na reng a hrilova anu khan beidong lovin aphak ang tok tokin azong renga mi ka atangin chona bora za lal ro pui tak a om ti a hreta a alom em maya a hnena zin turin akalta a chona bora za chu awa mutange ya alom em a anu ani ti a in hriat tir ngal mai lova inu kani a han ti ngot sela chona bora za chuan alo oi ngot don si lova rilru in buan rengin a oma chona bora za ina chuan mikwal thlenin a thleng taria zana chuan in hnuaya sakor thlaki sennu fa chu anin hril ruwa sakor pui chuan anote hnena chuan ngoite chona bora za poin anu a hriat lo chu a han tia chona bora za chuan alo hria mak atiril ru hle a kami khwal pitar hi kanu alo ni ring emoni don le atiril ruwa ai ngai to na satam maya atu ka chuan chona bora za chuan ami khwal pitar hnena chuan kanu ini elo ati ta phong maya ani chuan ni e taite nang hi ka fapa ini a ke hi inu dik tak chukani hun rei tak chung ka zong to che asin atia chu vele pitar kha alo tong thuaya eng thu nge mo i soi tak mai le he nu hi mu po ilamu ngai si lova i sente ta lo choi lian tu che kani sia min hai tamai em ni le atia pitar te chu anin hial boi ta chiama anin bak kai te ti tamaya chona bora za chuan ole tuna hian ka fiang cheu kanu tak tak lo chu ka hre thuai mayang kongkalama kading anga nangni panhi inchar lama inding anga kei kalo ang reng anga kaka chunga nge lu turin nute tui in sor siak anga kaka nge alo chik lu tir thei tu chu kanu tak in ni yang atita a chona bora za so yang chuan an han ti ta a Peter Khan a han sor ma sa a anu te tui chu ngil takin akal phei char chara chona bora za ka a thlen down vele a koi tlat zela a oma te a maya te a bana te a chik ber ta phunga mikwal nu chuan a han sor ve ta a akal koi hle a ma sila aka a thlen down vele ngil takin akala aka chunga nge chuan a chik lut ta zar zara mikwal nu hne na chuan kanu tak ilo ni nge ye atia anin ko avong vonga pitar hne na chuan nang kanu tak ni leilo rei tak chung kanu ilo timang anga dam tlak po ini lo hi atia pitar chu asat chum ta moka lui pui alen bo tir ta daya anu nen chuan lim takin anom ta a ni kha chu chona bora za chuan kanu pa hi kanei ve mo chu atia anu chuan nei le ipa chu atira chuan ho satak le thil ti thei tak ani thina nima sela alo re thei ta em a kan rama tram na satak alo tlavei nen pem alo ngai ta a ka pai lai che hian kalkonga kan kal lain ka tui alo halta a tui choi tura akal chu
korpol hovin an lo man ta a nang hi ka hring ta che a pitar na khan kan oma kana thohlanin atan bo pui ta dai che a na sataka ka zon che po in ka mu zo ta reng lo che a ka mu le ngei che ringin beidong lovin ka zong reng che a topa chuan ka mu le ta che ani hi ipa chu korpol ho sala a om nge yanga dampo ala dam meu ange mo chu le atia an nun lui liam to nu zong zong te chu a hril ta veka anu torna na sajia te chu angai tuwa anu chu amangai zual sawa duat na men lovin aduat ta a chona bora za chuan apa zon chua tum chuan vai ho chu acha khom ta chiama vai lal ro pui tak tak te chu an ron zon nul hloma an nu fa chuan an lo thlir renga kanu kapa chu alo tel ve to em ati thina anu chuan tel lo ati zela atopa chuan hren pereng chete kai hian alo kal ne a anu chuan kutaku ipa chu ka mu e ati tarluta chona bora za chuan azuk man ta thut maya ani chuan a hlau em maya atal vaka atal chuaka atlan bo ta dai maya chona bora za chuan azonga amu thei talova a beidong du bik lova vai ho chu a cha thale ta a vai ho chu an lo kal le ta ngwa chona bora za tenu fa chuan an lo thlir renga topa chuan apa chu an mu fu le ta hlova chona bora za chuan apa amu vele chuan a chip sama nget takin amana ani chu a han tal lai thina nima sila atal chuak zo talova a hlau em mai sia a khur maya kapu heta hian min that lo mai ro ti in adil chiama chona bora za chuan ka that don lo che ati poin oi theilova a khur zoya chona bora za chuan lausu ka tina don lo che ka ina ka hroi don che ani atia ani chuan lau le khur chungin kapu in mutlak po kani lo min chua mai ro ati tlata reivak lo anin kai hnu chuan lalin ro pui taka chuan an luta a in chung an lu chuan thut pha nuam taka an thut tira chole sa in an hrai pora thomno thaber an hak tira chona bora za chuan kei hi ifapa kani alom atia ani chuan a oi du chuang lova chona bora za chuan anu chu a konglu ta an hanin mu chu rai rat te chu thlarau muta ang mai hian ameng ona reilo te a chuan limle lom emin anin ko ta vonga thilom dan zong chu anin hril tona an sei hlei theilawa an hnuk a ula an han table ri thina lim takin anom howa rai ra te chu rei tak chung a chama nakina chuan a hong vele ta a chona bora za chuan nupui nei zai a rel ve ta a ngai zong mel thadeu mai pakhat hi aneya a mel tha in fel hle ma sela an re thei em awangin lalina han nei me watan chuan an yai sak tata an ko then om loka lalfanu mel thatak chu nei turin anu le akhota chuan an tia nima sila an khuwa nula mel thatak mire thei fanu chu adu tlat awangin anei ta zoka fa pani meichia le mipa aneya mipa ming chu reng te ania chutia lim taka an chungkwa anom ho dial chu ram huai tur nei hian ai sik tatlata ti chet dan mol angai tua rangkachak sakhia achanga khuwa chuan alut ta zen maya chona bora za chuan along mu chuan man atan ai tatlata asakor thlaki sen nen chuan an ta vaka an phak lek thina man thei lo tokin aum le thina man thei lo deu si hian atlana molet liama hian sakhi chu putara alo changa chona bora za chuan kapu sakhitlan ilo muem atia putar chuan mu zong lo mai alo tia an mu lo lain sakeya achanga chona bora za in ring lo lai chu a bei thuta a ei zo ta veka ai zo nu chuan chona bora za lema achanga a thomno te chu a in bel veka a sakor chunga chuan a chuanga chona bora za te in lama chuan a kalta a chona bora za ai nu chuan ram huai tur nei chuan anu puile fa te chu ei atum le ta a chona bora za lema achanga sakor thlaki sen nei chuan api chu a hril ruwa in pa kha ram huai tur nei ai zo veka
tuna hian in palema achanga ifaten eitur an dil poin amana ke masazel mayang atia ramhuai tur nei chu thatmel deuh hian a oma afate chuan kapa sarep in pero an han tia ramhuai chuan a hrang zat ve a ke thlama sajeta khau atia kapa botlang min pero an tia a chan ve a ke thla khau ati zela an pa khosak dan chu mak an tiril ru hle thina chonam bora zan nu pui chuan ramhuai tur nei an kolani ti chu hrema sela ti ngaina a hre chong reng lowa a tha en liam ve maya nakina chuan chonam bora zan nu pui chu a ei vele tamaya rengte ale afanu chuan hreom an ti ta em maya an sakor thlaki sen nei chunga chuan an chuanga an nu le pa howa an ram fan thin te kha an fang vela an lung a leng em maya an trapa an mitui donan dar thleng an keng ve a an mitui chu dar thlenga chuan a leng talova a liam ta zoya sakor thla chu an mitui tla chuan a luan zop ta a sakor chu a thlok hlei thei talova a topa chuan a tla nge a an tlak na chu ramhuai tur nei liam kon hi alo ni hlova sakor chuan rengte kanom na hi mun hlom tak mai ramhuai tur nei liam kon ani a nakina alo kalanga kan insual nge yanga bu fang tia lek poa ka pem vai chuan ka thi pui ngei don ani kul lo siam la aron kal tlang thei lo takin atia rengte chuan kul chu asiam tatlat tlata asiam rin omin siam thave hle in a in hria zana chuan ramhuai tur nei chu alo kal ta nge ya kul chu aron thiat buana a thiat zo lo dewa a ho san taria atu khuwa alo wara rengte chuan kul chu asiam thale tatlat tlata zana chuan ramhuai chu alo kal le ta a rengte kul siam chu aron thiat le ta buana a thiat zo tamaya sakor thlaki sen nen chuan anin sualta a arei tak anin sual nu chuan ramhuai tur nei chuan a thin sana sakor thlaki sen chuan rengte min han en vel te u kalo pem rengange atia an u naw chuan an han en vel chiama engma an mulova azan le chuan ramhuai tur nei kha alo kal le ta a zan masa aya na sajok mai in anin sual le ta chiama arei tak anin sual le nu chuan ramhuai tur nei chuan a thin san le ta a ramhuai tur nei akal bo nu chuan sakor thlaki sen chuan rengte min han en vel te u min lo hliam rengange atia rengte te u naw chuan an han en vela anung zanga hian bu fang tia lek tak pem hi an muta a hei inung zanga hi bu fang tiat lekin a pem ani hi an tia sakor thlaki sen chuan chutianga ka pem chuan kathi don ani tak chule kathi huna chuan thangte dola chuta chuan min zalang cheu sa chitin rengin min ron ei an tumanga phingnu le phingpa eitur ani lo ti zelang cheu phingnu le phingpa in min ei ro se atia atu khuwa alo war chuan sakor thlaki sen chu athita a rengte te u naw chuan thangte an do a an sakor do ngoi ruang chu an hlanga sa chitin reng chu ei tumin an lo kala rengte sa hi kan ei done ti in an ron dil thina rengte chuan phingnu le phingpa ta tur ani e alo ti zela tu man an ei ngam talova phingnu le phingpa chu an local ve ta nge ya rengte hei kan ei done I phalang chu mo an tia rengte chuan satin rengin ei an tuma kan phal lo zela in ei atan kan lo hum ani e indu tokin ei ro khai atia phingnu le phingpa chuan lom takin an ei ta a reilo te an ei zo ta veka an ei zo nu chuan rengte chu thei sak tak pum khat hi an pe a min ngai changa piangin he thei hi han se vakla phingnu le phingpa kan wangai ve han tila kan lo chuak zelang khoi hmuna po lei khikara po ni sila kan lo chuak zelang an tia an kal san ta rengte chu alom ta em a thamong takin aum ta rengte a farnu chu alo nula ta nula mel tha tak mai ania voi khat chu rengte a wa bo hlanin ramhuai tur nei kha alo kala tlangwal mel tha taka achanga
reng te a farnu chu aron rim vel ta a mel that em awangin alo ngai zong ta hle a anin muzing deuh dewa anin du ta hle maya ram huai tur nei chuan reng te a dam chung chuan kanin nei thei don si lova engtin nge mo kan ti hlumang le atia ani chuan ka hre hau lo mai atia ram huai tur nei chu muk takin ai ngai tua reng te lo ho huna ipum lo tin an ter vak la sakei nu te ka in lo chuan kadam thei lawang ti tla tang che atia ram huai tur nei chu a hong ta a ram huai tur nei hon nu chuan reng te chu lo hong ve ta a far nu chuan apum a lo tin an der ta chiama reng te chu amang ang ta hle maya a far nu chu amanga em si a far nu pumna adam thei tak si lawa chuan reng te chuan engtin nge kan ti ta kang le atia a far nu chuan sakei nu te inila kadamang atia reng te chuan sakei nu te sor chu hre in zuam lo hle ma sela a far nu damna tur ani don phot chuan sakei pui no hruai lai nu te sor tum chuan chua atum ta a damna tur ani hrim chuan kawazong ange atia a chuak ta reng te kalbo lan chuan ram huai tur nei kha alo kala reng te far nu nen chuan lim takin anin koma reng te chu sakei no hruai lai in lo se hlum dai se an ti dun le reng te chu ram hnoya chuan awaka ati ngai na hrelo mang ang chuan thei kha a hre chuaka an la an se waka phing nu le phing pa kawanga em vele an ti chu vele phing nu le phing pa chu an lo chuak ta wata reng te enge idu tak le an ti reng te chuan ka farnu pumana sakei nu te inila kadamang atia sakei nu te chu kalangam si lovani atia phing nu le phing pa chuan lungai du su kan han la ange an tia sakei no hruai lai pu ka an kala olsam takin sakei nu te chu an la tamaya reng te chu lotling in ti takin a hong le ta reng te lo ho thom an hret vele reng te farnu chuan apum atin an der le tawaka ram huai tur nei chu pheng phelepa achanga tukvera athlok chuak ta daya reng te chuan sakei nu te chu a in tira a farnu pumna chu tlemin adam dewa relo te anale ta chiama reng te chu amang ang em maya a farnu chuan ramsa chitin reng sa eila kadamang atizela reng te chuan ramsa chi sang chu phingnu le phingpa zara ahon sak zela nima sila adam thei chuang lova ram huai tur nei chuan phingnu le phingpa fa thluak eila kadam mayang tila atile ta reng te farnu chuan reng te hena kadam na tur idu tak zet ani chuan phingnu le phingpa fa thluak eila kadamang atile ta reng te chuan lak a hre hle maya phingnu le phingpa chu achunga an tha hle si a farnu chu amanga em awangin adam na tur ani phot chuan thileng po ti sakzel adua hre tak chungin phingnu le phingpa fa thluak la tur chuan akal le ta lungai tak chungin a thei kha an se waka phingnu le phingpa kha kawangai em vele a han ti le an ni chu rang takin an ron chuak le tamaya rengte enge idu le an ti rengte chuan a farnu pumnat dan zong chu a hril veka phingnu le phingpa fa thluak eila kadamang atitlat mai sia atia phingnu le phingpa chuan rengte kan fa thluak chu min lak sak lo ram ro khai kan nu te tui ero chu kan lo pe ang che I farnu hian apum atina dera ram huai tur nei ne nanin ngai zonga ti hlum dan tur che an ngai to thin ani I wa bo hlanin ram huai tur nei nen hian lim takin anin kom thina I lo ho thom an hriat vele ram huai tur nei chu peng pele pa achanga a thlok bo le dai thin ani tuna po hian anom dun me kang chu an ti ta rengte chu athin urta em maya in fa thluak kala lawang in nu te tuipo kala hek lawang atia a hong tawang wanga in a thlen don chuan thom adima aruk te in an in chu bangonga ambi thlata ram huai tur nei le a farnu chu hlim takin an lo in koma anom dun lai chu avom mutamaya aril ru ana in athin rim ema in chunga chuan alut ta thuta chu vele ram huai tur nei chu peng phelepa achanga atuk vera athlok chuak ta ngala rengte chuan kanu le pa e zo tu le
kan sakor thlaki sen that tu ram huai tur nei kha i lo thu rol pui du amo ti le a farnu sa chu a ruala a sa hlum ta dera chutia a farnu a sa hlum lai chu ram huai tur nei khan a lo morenga a thin rim ta em a ram huai tur nei chuan rengte chu ti hlum atuma sakaya achanga awum ta chiama rengte chuan a hlau hle maya ti ngai na dang a hre si lawa sakai la chuan a se tak ngial dona a thei kha a hre chuaka an se waka phingnu le phingpa ka wan nga em vele a han ti a phingnu le phingpa chu an ron chuak hlola rengte enge i du tak le an ti a rengte chuan khu sakai khuan min uma ka hlau em a ti ngai na ka hrelo ani a ti a phingnu le phingpa chuan hlau du su keimanin kan han bitumange an ti a sakai chu an zuk beya ol sam takin an se hlum ta dera rengte chu alo me ma tlamuang takin aum ta a nupui mel thatak le fa thatak aneya lim takin an nom ta a ole heti zong hi tun tuma kan ngai thlak le thei chu lo ni le ta a ngai thla tu zong zong te chunga lom thu kan sui ani